Ole ka channel min subscribe sak tu tele mang aurol min ngai thak sak thin tu te inchunga thinlung takin kaloma mang aurol bung top na ber kan lo thengle tareng maya tuntum chu atop na te ni to boka ngai tha tu te lampo like le comment te han war vele deuta ila tin kan thian tha te kan ngam tlak te ne na khan he channel hi a link ki min lo the dar sak ve ula ti chuan story tharnen bul kan tan thale anga chunga te po chuan nangnin kongain min lo ngai thlak sak zelanga like le comment lama te thei top min lo chu sak ve ram tur khan kan be sei chewa kan ngen le cheu ni mangang aurol bung top ber bung som ni le pakhat na ngai thlang DZ chuan adul friend na Nancy kor chu chhun hriat lo kara chuan asor ruthina thisen hlir mai chu asor dira chutiang chuan chhuni mu lo hlan chuan DZ chuan a hliam tuamna chu voi hnih lai asor ru to a asor fu hnuwa tuam thale mai zel boka chhuni po achawin atui hal le to nge mai tuiom na tur om ang luite la chu awang to em mai si a chhuni chuan DZ changel jong le to ro katui halania ati deuh reng to maya changel la chu mu mai tur om nai bok si lo chutia chawle chol hal ema an kal ram lai chuan theira seilum ai lian deuh hret tur na thilkara lo le reng chu chhoni chuan achar ta hlau mai ente DZ hei eng theirai monika char atui mel lutuk in phelang o lom tak mai hian na ron ti chuaka DZ chuan han en wangwanga ngai thawak lo chung chuan eng thei nge ni ka ngai lo top mai ei chi ni le ni lo po ka chengam bik chi alo han ti a chuani chuan I tak mai hian atui mel DZ alo ti a DZ chuan kan se phel chinang o a phel hi ka ei chinanga chuan hriat mayang han ti a chuani chu alo bungawa DZ chuan an ei chin ta a chuani chuan mitla don hian alo ena rin lo tak main alo thum tui phian maya tuianga re ubok nen DZ chuan tui ti hle a chuani po chuan rang takin na mum ve nga la tui ti kher mai adang be sein chuani chu akun kat kata DZ chuan chuani chu Kevin chunglam chu han ko ka an theira char ang chu akunga chuan alo lara tiar mai chu ni in an hlim dun kher mai le akung chu sang vak po ni hran lova ma se liam pui tur tan chuan ti na mai lo tak tur ani thungang ma se chuni tana ei tur alak sak thei nai vai om chun ani mai ba ka ama po arila tramin atui halve em to a chuwang chuan DZ chuan lo ngei chu atum ru em ani ti chuan DZ chu alon tan ta a harsa tak chungin akak pui chu alon thleng thei maya adula tang chuan thisen ron nam chuak zung zunga ma se DZ chuan ti tum chu a thul pha chuang lo DZ chuan har sati takin alon chun zom zela ti chuan atopa chuan ara om zong zong chu alo zo theita a ara zong zong lo zo nu chuan DZ chu chukle ta a alo sa leya athlak chu chuni chuan tui ti takin alo ei trala chutia chunin tui ti taka a ei mal lai chuan lungte rapialin chuni chu atlutamai chuani chu tre thota alum zui tangal boka chu vele DZ chu akak pui tang chuan aron zuang thlangala leithlen rol chi chuan apum chu asangal zoka ani po chu alum thlave tangala alum zong chuan adul tang chuan thisen ron chuak ngal puata an thlang kham sang takmaya chuani lum tlang tur chu abana azuman man rama chuani chu kham ko sang takmaya chuan in bang liam ngal no pa DZ chuan aban reka aman rol chin kham kowa thingkunga chuan a keina in karbet ngala chuani mang angle thlabar lutuk chu tana chang po hrelo a vekani ber mai DZ chuan a thei angin tan hmun a han siam rema rei fe be nu chuan harsa takin chuani chu akhai chuak le theita rama DZ chu alet ngal topa adul tanga thi chuak chu a thei angin na hubbeta chuani ro chu ala chul maya DZ khoi ange kan om kan thi nge kan ladam a han ti he ho a DZ chuan idame
i thi hi kapal ngai don le nem malo ti vata chuani ru chu ron film tana engtin nge kan la dam thei ka thi lo kha karing mi alawasin dizat bin chan chu ka ni mo min ron chan chuk nge yani engtin nge min ron man zo ka ti miala dizat chuan nia karon che lom alo ti le maya dizat chuan tong har sat tran ta hle mai oi karei engti nge dizat idul kha awathi na sat em ve keima awanga ni mo ti in hlau thong tak chungin dizat dul thi nuang mai chu a hup pui sak sok soka dizat chuan har sa tak mai hian min kai thoro a han ti a chuani chuan a han ku thowa an tlak ton lama chuan a in ku chho le ta a zol an thlen chuan dizat chu a thu hal noka oi karei engtin nge kan ti ta kang dizat ati khur dara dizat chuan mangang su chi ai mi asung che ka thra a ngai tuam kan ilawania ana reng hlei nem ala ti fana chuani chuan alumna chu zuk hoi thla a hlau ve tan don chau mai dizat ka hlau tuk ka tluwa ka lum fakalom oi karei ka hlau lutuk ti in a in thing khur noka dizat chuan hlau su hlau reng su him to lom halo ti a dizat chuan chulai mun om rei pui chu thadon in a hletalawa thera sowa char khom la i a thei to ka tam kha wa kro a han ti a chuani chuan dizat soyang chuan ti ngala a char zo chuan dizat chuan mi han kai thole la kalang le a han ti a chuani chuan a ku thowa muang chang in an kal son ta a chuani chuan a zaka adom pui zela dizat chuan a kut le lamin adul chu a hup tlat boka thuipo an la kalma chuan dizat mit chu aron vai tan ta a khomu chu a phe tarwai maya a kalche jong chuan adul tang chuan thisen aron lum chuak puata kepen chu a har sat tan ta dizat chu han in pedru fana mai maya mi pa ka ni ngai ni lom ni tiru sau chungin a in ti pachang lui rama chuti khopa hliam na le thisen a hlo hnem chung po in a pachan em awang chuan tuife chu akal lui ngar thowa chuanin dizat ana em tur fan ro ati po chuan na love a mi pa kan nia lom alati fana ma se soizong chuan aka tangin thisen ron chuak tatlat mai dizat chu kuna aka tang chuan thiaron dir chuak zai tamai dizat chuan han chak thota kalle ngal mai han tuma ma se achakna chuan atlin tangang big law le chuan atlu sop tanok maya chuani chuan mangang takin dizat talo ti vata ma se dizat chuan achang pe tatlat lo chuani chuan a ko miala dizat chu aron meng diara chuani nena chuan zoi saphian min kai thoro aron tile a chuani chuan har satak mai hian a han pom ding le a chuani tharin chan chuan a pen lui le ta rama thuiwak lawan kal le nu chuan phur em hian chuani chuan hei kong dizat kong kan thlengania ati ta chul mai le chuani lom lutuk chu mitui tla zoya dizat po chaw tak mai hian lo nui ve saka kong tum hlui le thingriap to mai hi an po hlol mai chu lo ni in an lom dun nge mai an bo tirata kong an mu le na masaber ani nge a chuani chuan dizat kavalom tak em nangma awang chawani nang chu omlo la chuan ti in soizom theilavin na mitui chu zunga dizat kandam chuak to ang tero kan hong thei to ang tero tile mola ma se thuiwak lawan zo dun le nu chuan dizat chuan atlin le tangang lawa kong sir thinglian tak mai hen chan chuan chuani chuan a thut on tira dizat a fok chu ari bora aka tang chuan thisen le tuinang hi aron luang chuak le ngiaya chuani chuan duat takin alo hruk fai sak zel boka dizat a korma le ki kor zong deuh tho chu thisenina khat to a chuani chuan dizat tur fan ro kong kan thleng to ania ti sawa dizat chuan chuani kut chu a hum sak wanga tonga han tuma a har sak to hle mai a tho chu a boi tel tatlat mai boka ma se har sa takin ron tong chuak loya he kong hi izo zelanga dizat chu han ngoi le wanga tran pui tur che i mu ma chuan ron hoilet suang che a han ti a
chu vele chuani chu atap chuak tanga la ai ka du lo DZ itel lawa dam chu ai chuan iumna pianga ka umanga ilunga na piang chu kalunga na ni ang DZ min kalsan su khongai takin min kalsan su o ti in na tap zoya DZ ta chuan ka thu soi hi ngun takin lo ngai thala izom nge bok turani kan bo tangkha ni tam takaral to a keima ni wanga kan chung te theu mang an turzia ngai tuaro nang le zeli omlo chuan engtin nge kan chanchin hi an hriat ta kang mang ang le lunga in tam takan thi pha ve hial don sin pakhatal kan le lo chuan an thil hailu tukang chu wangin nang tal chu kan chanchin le van duaina to dan te hi soitura kan ai o i le nge hi angaya kan zawai ai o a idam hi angaya ni chu i hriat thiama ipom nge yangai a hantile troka chuani chuan DZ chu ku bet tlata ka du lo ka thei lo DZ itel lo chuan khoi ama akom thei chuang lawang ikiang om ka du chu khoi takin min phal sakram ro ka mangai che sin tur ram ro tang fan ro o nang chu i beidon ve ngai lo kha eng mai nan hne lawang che DZ ti in tap chungin angen lom thunga DZ chuan kanom dun do na lom in chen le to ngai lo turin chatuan in kanom dunang keipo ikianga om thluka thlak le hi kanai lo kalo hak reng don che lom a hanti a DZ choi to su kangai thlangam to lo khoya ma ka kalsan don lo che ibula lo chon khoya ama kom don chuang lo thi na le nun na po hi mangai ta kianga chuan ang khat reng alo ni e engma soi to lo wang DZ nget devin min ko vero ti in DZ chu fop vonga DZ chuan ka mangai che alo ti sepa chuani chuan DZ dul atanga ti sen chuak khup chung chuan DZ min kalsan mi asu o nizan loka dam takin kan hong le anga fanau mal tuan choi dunin lim takin chung ko kan din dun don ni ai ti kha min tiam to kha reng ro o kanin hmangai na thon thu le kan hun har sa ton te hi kan fa te kan thil ve don ni ai ti kha DZ in kalsan oi lo kan ti kha o ti na tap zoya chuani kaukia aluha pa in chuani chu ko a akut le lamin adul hiam chu dom boka har sa ti taka ron tong chuakin buite lungai ma te che nangini ron thil don alom lim takin chung kwa iron dinanga ifa te nena chuan ka mangai zia che hi iron thrilanga kan chanchin hi iron thil ve nge don ni o ipasal po in min thik lawang tiro ka mangai che ti in aphun sepa chuan lung thelu tuk chu atap khur zoya achau e ma wangin tra po atap chuak hlei thei to big lo DZ kepon ka mangai che sin chuti mai chuan i thutia mi su thei lawang har satna le mang anna po tlom ve ngai lo la umma a zam ve ngai lo mi pai di kha ka in nga na le nun na inia sin tang fan la kum khua a in puirin om ni turin min hroi hong che o ati khur hlaka DZ chuan achang to lo ngoi rengin a in ku hle a DZ chu achaw sot ta hle mai aron meng chuak le diara lalpa ka sul na te min ngai dam la inena ka tharau ka kol tir che ati sepa atho chu zoi tiala amangai chuani chu ko arenga zoite te hian chuani chu han ko sepa ma se chuani chu eng ma relovin atho seka boite ka mangai che ma se nang chau hi dam chuak turini ti ka ria sin ti in aphun le sepa mi huai sen har satna a zam ve ngai lo ma ni nun ai pu a thian te nun ngai poimo jok tu thian chan thi ngam mi zo tlangwal dik tak chuan angai em a thian te tok tur le heleya a mangai ko vong chung chuan anun a thla ta thil enge mo puak ri dur thom chuan chuani chu ati phuna sakher mai arang takin ron dak chuak nga la chu DZ silai puak thom ka hriania ICVM DZ ICVM ti in DZ chu soi noka ma se DZ chu soi hat dur om ve talo
DZ oma amai phumin chuani chu atap ta homa DZ min kalsan chu o kati mol kha engatinge min kalsan DZ engatinge ma ni chawa om tura min kalsan min ngai ve lawem ni DZ min ngai ve lawem ni min chang ro voi khatal min han chang ve te lo le ro DZ ti tuar chungin DZ oma chuana chum vak ku vaka ma se amangai le ama mangai tu DZ chu ko e zo rual ani talo DZ kut vot ngai to chuani chu alaku renga chuani chuan DZ mai dang bai mai chu mitui ne na en vonga abianga mitui liam zung chungin DZ kut le mai vel te chu achul kwal ruai boka a orol top tak meu cho in chuani chu atak ta beidong le lungaya ka om ipal ngai lo kha DZ AI ngoi min pek zo zai te kha o awamak em karil tram ihlau ema min duata min ngai tu thin kha DZ heram hnuai hi itel lovin ka hlau iring lovem ni karila tram ihlau lovem ni itel lova dam chuak thei tur hian min ringam ni DZ ati vonga DZ taksa vot ngai chu choni chuan du tho tak mai na pum vonga amuya te chuan a fop vong boka ma se DZ chuan alo chang let ve to silo chuan ril chu awa hai te lul em ril runa in atap hlopa DZ biang vot ngai to chu achul hewa DZ min wangai tu alo ve enga tinge in kalna a kalvei phallo enga tinge ibula vei phallo kangai che asin kamamo che sin DZ ti in DZ oma chuan atap ngoya silai puak ridur chu a hrele ta chu DZ mishingan lo hnaiania ISVM heta hian min lo ngak la min pui turin ka han awang o DZ ka mangai che sin min lo ngak ro o ti in DZ mai vot thler maya chuan a fop vonga DZ kut le ke chu duat takin ada that saka silai rik na lam niya a hriat lama chuan atlan pa chuan DZ min lo ngak ro o min lo ngak reng che o kalo le nge yang atimol mola ngochunga chuan khuwa thim lek to a chaw to hle ma se chuani chuan athana izong chu som khomin amalam chu apan rama tuife tlan nu chuan a ha lu tuk chu thingkung bo in ading khur zoya a thei to paring chuan tranpui tu han awak uvaka chu tiang chuan voi tam tak chu a orol nei zong chuan aw tarong ronga ma se mangang aw rol tranpui tu mamo em chuan chhon le tu reng atong silo chuani mangang aw rol chu chunga puiril tram le ko ham zet maya chuan athang kho kwal raya khuwa chu athim chiang ta chuani mangang le beidong lutuk chuan tlan le han tuma ma se pen thum vel chau a pen man ti chuan hui nok ain palta a leya chuan ni kho hrilovin a let tareng mai chuani ron harle a athil hriat le masak ber chu mi pahnih tong nok thom chu ani ma se enge an soyero eng ma hrelo eng hum nge ni to ti po hrelowa alu chu han ti che hreta ma se athim ma wangin eng ma mu thei chuang lo inti harlui ra ma han tuma ma se so chuang lo engkim mai chu amang hriat ruai vek maya adang ro em boka chillem tur tak nial po nei to silo amit singin a han ngai tu awanga ataksa chu chedeu loya a hriat awang le mi pahni in bemol thom ala hriat renga wang chuan motor chuang emo in ti a ataksa ril tram le chaw takawang chuan aril ru a har fim hlei theilowa atra na sat ma wangin alu chu anangut muta akha tokin amuhil le zau thin boka chu tianga ril rumu mallo takarei fe omnu chuan zoin aril ru chu aron har tana nichina motora chuang emo in ti po kha ama chu tu te mo hian an zon me kani ti a thiam ta a ataksa chu ti che han tum ngel thina ma se a hlo cham thlaka mi tu te emoni in an ron hmua ama chu an zon me kani ti arin thiam the nu chuan
di zeta chu ahan ngai tu chuaka tong chu aham tuma ma se theitlat lo atluk ma a auna lama khan aw zong lo phui vek to mai hei di zeta bula kan kalangai tran pui ngai ania di zeta kan mu ngai milo nga kreng ania in sia em ka tong chu in the thei lo mi di zeta bula min hrui ro ahan ti tuara ma se a mui phun bak arik chu thei meu lo wangin ama zon tu ramwak te pahnih chuan in bemol mol chungin chuani chu an kalpui mi a chuani mangang le beidong lutuk chu ami tuiron luang chuak zoya dz ka mangai che sin ka du lo khoya mai tel lo chuan ka kal du lo min kal tir ram ro u dz bula akianga ka kal du dz min lo hak reng ro o kalo kir leng ka ti kha lo thlapang reng su o ti in apun sepa a hriat lo karin ni ko hrelovin alo omle ta chu zan khowot le re rui mai hnoya chuan ko har taka chingperinu ram le ral khata sihal uru ro ti mai lo chu are hian are vonga thianin mangai le in ngaina har sadna le mang an na to pa po in phatsan ngai lo ma ni ai po in pedu mi mingate boniate remite nensi te di zeta te thian ho chuan an ma ni mun thewa mal takin kohar takin chunga pui chu an ngak ta ramdaya an lei taksa riang vaile re thei tak mai chu chungleng sawale ramsa ten ein chowa mangma se in tender le to ngai lo turin an tharawe ro chu pial rala ain to kom le nge yang mangang aw rol re no chuan chunga pui ti bai om tak mai chu are hian are ta vonga atop ta